Aw hei helai video ah hianin inhnial buaina a thleng tep a, a thleng a ni deuh ti tih a, a amaherawhchu a tu hi nge thiam zawk a tu hi nge thiam lo zawk a tih pawh chu ih kan hre lo a, amaherawhchu ih helaiah hianin mak deuh mai thil awm a awm ve chulai chu ih inthlir teh ang aw. Hei bak bak wrong side helai a te Wrong thir side hi chung ti rawn changah tlan kha chu wrong side a nih kha Wrong side a tlan wrong lo side ni le helai rawn let chu wrong side lo maw a wrong side awm lo maw a va Wrong mak side ngai awm awm lo ve a rawn ti leh hmiah mai a a veng a kha chu tangkai lo Khawiaw rawh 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 Wrong side a awm lo a tia, keini hi zpm ah GS a han ti leh a, khalai taka kha ni a pawi ta kha chu a inchhir mai thei khatiang kha maw chhunzawm zel ang a hmuhlawm tlat wrong side awm lo wrong side awm lo kawng hi a awm em ehe an thin a rim ta. Ka pute a nih hi ka tiang hi ka sa ko ve. Ngaw rawh ngaw rawh ngaw rawh i hi khala khan sawi a va mak ve. Te a nih hi ka tiang hi ka sa ve. Ka pute a nih hi ka tiang hi ka Aaa khatiang tan chuan wrong side kha a lo awm lo ve thei tlat Chief Minister pute a ni bawk pakhat ZPMGS ni bawk tan chuanin Aizawl khawpuia an leu zi zi zpm flag nena an leu zi zi kha a nuam ve thei tlat mai a ni. Chuvang chuanin pakhat hemi an hemi video cover tu a pawh hianin tisual hi inti ve ngem aw te ka ti rum rum a ah tak takin a hei hi a tha khawp mai a huaisen khawp mai a hepa hi tunge ka hre miah lo a kei chuan a huaisen ka ti a kei chu ni ila ih hetiang a zpm flag erawh intar phei chuanin ih khatiang khan ka tih ngam ka ring lo a ni a chhan chu ih tunlaiah min fir party lo awm te an tih tawh lai kar a khatiang a lo la tih ngam kha chu huaisen ka ti a ih dan te pawh hi tihian an kal an kal a. Sorkar mi CM Putea meuh leh GS meuh te kha chu engtin tin emaw khanin an dik lohna ah pawh khanin a insawi fihlim leh then ve thei zawk tlat mai a, chuvang chuan a huaisen a ni. Umm en zel ang eng nge thleng zel E ka dah lohna. Umm. Ani pawh hi police a nih hi ka tiang kha ti reng reng chu i zak lo An vau ta. Dan chunga leng tumah an awm lo. Aw kha kha. Kha kha dik a ni. Dan chunga leng tumah an awm lo. Amah hi thil a hre viau a ni, hre ril viau a ni ang. Tin, tunge a ni tih pawh hian a kinah hai chhuah hai lan te pawh la ni mai thei a. Amah pawh hi ih ukil lo zir hrep tawh te pawh lo ni ve thei mai a, mai thei a, kan hre lo va. Tin, a ni lo a nih pawhin i mi chhiar zau, mi inchhiar zau thil tha tak emaw leh ka thiam eng emaw pangngai tak te pawh chu a ni mai thei a ni. Maw? Tah hian pangaiin kan tlan, enga ti nge khatianga mi rawn ti? Pangaiin kan tlan a rawn ti. Mi rawn su tep mai kha rawng side a rawn tlan kha bak bak rawng side. Ih ngaw rawh tlan mai mai ni se hei hianin hetiang hianin a ti lovang. Tunah hian hepa hi chuan police motor pawh ni se khatianga mah rawn su tep tu rawng side a rawn tlan lo tu kha chu thinrim takin tikhan lo attack tawp mai kha a ni. Tute nge an nih a buai lo. Ih tluang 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 tlam pangngai tlan ve ve ni se he boruak hi awm dawn lo tih hi chiang reng ta a ni. Mi awm mai mai lai khatianga va tih ngawt a kha chu thil theih loh ang tukah ngai ta ila maw? Rawng side in rawn tlan lo a chu ka tin mah ka ti lo ang chu. Umm a dik ve nge ka hriat lo ang. Upa lam in driver in lo dan leh upa lam a ni lo. Umm driver senior ho hi a tlangpui motor khalh chu an thiam a mahse. Wrong side ka hria he lampang ah he lampang hi in tlan a tu lampang hi ka tlan a tu lampang chu he lampang hi rawn tlan mi rawn leh peh kawng kual ah in leh peh loh tur dan ah in ziak traffic rule ah a va mak awm ve umm kha le khalai ah khan a chiang chho ta viau mai. Kawng kawi a mi leh pelh loh tur tih hi an hre lo hrim hrim tihna a ni ta a ni. Kha kha chu a pawi khawp mai, kawng kawi leh pelh hi dan ina a phal loh a ni. Ih ti teh ang, hei hi kan ih eng nge ni driving licence kan neih dawna training na pawh khan. a training tih leh exam na ah pawh khan an sawi ve ni khan ka hre deuh hlek a ka hriat sual loh chuan umm kawngkawi in leh pelh hi hlauhawm em em a ni. Tin, in leh pelh dawn hian kawngkawi a nih loh pawn kan hma tlan tena signal min rawn pe a nih loh phei chuan tlan pelh ngawt te pawh hi kawngkawi chu sawi loh maw ih thil fuh chiah lo a ni. Tin, a signal pek dan pawh hian thiam kher lo mai thei, kawngkawi in leh pelh chungchanga ih signal pek dan pawh hi tuna an driver te a khalh te pawh hian tih mai a awl a ni. Kawngkawi in leh pelh dan ina a phal loh pawh hriat loh chuan ih min va leh pel dawn ta se khawi lam signal nge pek ang aw tih te pawh kha ngaihtuah tham fe awm a ni. Tunlaiah vai driver in an sawi nasa tawh, vai driver hianin an ching lutuk a ni. Mizo driver ah pawh ti zauh zauh an awm. An hnungah tlan ila leh pelh dil ila hawn han pe that ila kan anmahni ding lam an rawn ti eng vu vu zel mai a ni. A nihna takah chuan an ding lam an rawn ti eng vu vu chuan keini tan tlan pelh ngam a ni lo reng reng. Nga ti nge kan tih chuan anmahni ngaihdanah chuan hei tlamah hian tlan rawh le tiin ding lam kha an rawn ti eng vet vet a ni thei. Mahse keini tan chuan signal hi enge awmzia kan tia ih hemi signal awmzia chu ka kalna tur he signal hian thil dang vak a kawk lo. Ka tlanna tur ih mi ka hrilhna chauh a ni signal hi nihna takah chuan thil dang kawng dangah hian va hman na vak tur hi a awm em em lo a tih theih a ni. Chuti nih chuan tlan pelh ka va dil chuan ka keima vei lam ka ti en pet ka ti en vet vet khan vei lam side ah hian ka tlan deuh dawn a chuvang chuan duh tawkin helai chuan i tlan thei e a tihna ang ih khan. Ka sawi fiah ve thiam dan ni ni maw chu traffic lam hian lo haw viau mai anga umm chu chu a ni a chu chu ih helaia keimahnin lirthei kan lo ih khalh ve tawh thin dan leh license te kan han lak dawn a kan kan min han hriat tir ve dan ang kha a ni a tunlai chuan license te pawh hi hetlaiah a D_T_O a va la chiah lo a a pawisa faia eng emaw te va ti mai mai te pawh hi an awm ve nawk em tia tak tak a ni emaw khatiang kha lo nih theih phei chuanin thak dan leh dun te te kawngkawi in leh pelh tih ang reng chi te eh khatiang signal pek dan ang chi te khang ang kha a hriat loh ve theih viau mai tlat mai a ni umm chuvang chuanin motor kan khalh dawn a ni a lirthei eh kan vuan ve dawn a nih chuan kan vawn tur lirthei a zirin. License hi DTO ah ngei la ila. Tichuan exam te kan hmachhawn anga, exam kan hmachhawn hian harsa a ni lo a ni. Ih tihianin kan la hriat thiam loh fo a awm a nih pawn anni hi chuanin min hrilh a ni berin a. Ih kha kan exam na a kan va pass va va pass a license kan va neih ngawr ngawr a kha min duhpui lo. Dan leh dun kan hre lo ang tih hi an hlauh ber a nih avangin mi hi an pui tanpui nasa a ni. DTO office hrang hrang hian an ni vek a ni. Lo induh kawisawi leh lo strict fal leh eng emaw tia rui chunga eng emaw lo ti palh an awm zauh a nih chuan kha chu kan sawi thei lo. An nih loh chuan mi hianin a kan hriat hi an duh lutuk a ni tih hi kan sawi kual thui duh a ni e aw engpawh ni sela thlirtute in zavai chungah lawmthu ka sawi a helai chungchangah pawh hian comment ngaihdan engemaw kan nei a nih pawhin sawi ta ila tin chuti rual chu tawng pakhat chiah sawi leh duh chu ke kan title te maw ih eng engemaw a keimahnin a ih kan nihna kawng hrang hrang ih hi ih dan nen hian ih a in chuti teh ual lo avang hian ih hemi chungchangah hi chuanin engemaw harsatna in hmun lo ramah te pawh hianin chhu thenawm khawveng te nen umm thenawm khawveng te va ih eng nge ni revenue officer pakhat kan nih avanga thenawm khawveng te va nek ruk hrek hret ang chi te tiang te kha a fel em em chuang lo dan hi rin ai hian ih a lal ve a ni tih te pawh hi Hei hre chho zel ila, an ni te pawh kha lal ngai lo, lal ana an tih ang te pawh kha an la rawn kalpui te pawh a ni maithei a, nakin zelah chuan an ni pawh khan an dikna ngawih ngawih pawh ni rawh se, an dik lohna a ni emaw, an dikna a ni emaw, khang ang an nihna te ang te hmanga mi va vau zam tum emaw, eng emaw te tia kha thil fel lo tak a ni tih te pawh kha kan belh leh a ni. Umm hei. Tukin zingah hianin hmm tukin zingah hian kan ti teh ang. Kan tho ve chiah miau a, mahse kan video en hun a zirin a tukin zing leh zing lo zan pawh a ni ve thei tho bawk a, eng pawh ni se Pu Edena he hnunga hi Pi Zonuni thu a, anni hi Mizoram celeb kan neih zing ami an ni a, amaherawh chu sawiselna te fakna te a then chuan nuihzat an la a, then chuan haw em em a, then chuanin an fak ve viau tho bawk ni te pawhin a lang a, engpawh ni se hei helaiah hianin kawngka biang vuan meuh patlingin a thil sawi hi eng nge ni en reng reng teng aw. Vawiinniah hian Lalduama rorelna hi an chhia a ni. An chhiaah vawiinah Zoram kan awm a, mel thum khu tilai chhiatna zawng zawng khu hmannia dawt thua ram thupa chawina an tia khutia an eng lo kha sai Eheu! An chhia han tia hei social media hian kan lut kual nasa viau mai a hetiang lam rawng kai hi kan hre ta fo mai a helaiah hian eng emaw hmuh ruk ve deuh chu lo nei maw ni aw han tih te pawh hi awl ang reng khawp mai a chhan chu eh sorkar thar kalphung thar sorkar kan han hrawn chho chiah chu kan buai mam mam kha a ni a Zoram pawh inthleng hianin hei eh sum tual leng vak a awm lo lutuk han tih ang chi te tin thingtlang khaw hrang hrangah inhlawhna engmah a awm lo private pawhin eh private a inhlawh fa chhawr thin tam tak te pawh hianin chhawr ngaihna hi hre mang lo a ni tih ang chi te tin a thil man sang lutuk tawh a kan buai a ni han tih ang zawng zawng te leh hei ram buaiin eng nge ni Mizoram min rawn target riau han tih ang chho te han awm deuh tak tak te phei chuan leh tin eh hetlaiah umm eng nge khawchhak atanga damdawi rawn lut te pawh hi hun dang ai khanin a nasa em em mai bawk si nen hianin helaiah hianin thil hi a sawi fu ve thum a lem channa vek a ni ngaw rawh Hindi film ai hian Hindi film hi a chungnung zawk Lalduhawma aiin Hindi film hi Lalduhawma aiin Hindi film a chungnung zawk a la ti ta deuh deuh a Hindi film hi eng nge a rawn sawi hi a awmzia hi tam tak chuan an hre lo maithei a mahse Hindi film ah hi chuanin an thlawk Thlawk kual ki kawi a mi 20 rual velin mi pakhat an hual bet a, tik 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 an tia an pet thlu zo vek thei chi ang deuh a kha a rawn sawina a nih hmel a ni e. Umm. Kha kha kan video en thei te chu ni leh ta e. Vawiinniah hian Lalduhawma rorelna hi.